Awle hun rei tak video te ka siam loh hnuah hei tunlai kan dry dawk a hun hi ka ngah khawp mai a internet pawh dry dawk lai chuan a free nghe nghe a amaherawhchu ka taimakna hian video han dah leh tur hianin a tlin meuh lo a chuvang chuanin ka han dah lo. Rei tak kan dah lo a nia kum khat dawn mai hei amaherawhchu tunlai hianin zawhna common deuh mai ka dawng thin a mak ka tih deuh chu Mizo thalai te hian hna kan zawn hianin enge kan tuina kan skills mil pawh hian kan zawng lem lo mawni aw tih tur hianin tun hnaiah hianin ih zawhna ka dawn tam deuh chu. Cruise line ah hian lo thawk ve dawn ta ila engah nge eng department ah nge eng hna nge hmuh awlsam ber tih hi a ni deuh tawp mai a ih ah kan hna zawm dan a blind khawp in ka hria a amaherawh chu ih Mizo te hi chu ah tum em em pawh nei lem lo ah sum kan hmuh chuanin thawk thei vek mai kan nihna chen hi a awm ve a eng pawh hi lo ni se sum a that na nana chuan kan ti thei mai zel a ah engemaw. Hei hnam dang te ai pawhin kan han tih nawn aw pawh hian a hnuah chuanin ih that mai dan te pawh hi kan nei a chutiang chu kan nih avang hianin ah khatianga inzawh te pawh kha a awm tho a awmna chen hi a awm ve tho chuan kan hria a chuan chumi kan kan sawi dawn chuanin eng nge cruise line ah eng department ah nge luh awlsam ber eng department ah hian nge. Thawkila tha ang tih ang chi zawhna tam tak ka dawn hi han chhang dawn ta ila ih a video hmasa lam video ka video hmasa ber dawt tu ah khan a niin ka hria cruise line a hna awm te tih ah khan a cruise ah chuanin ih division hnih lawng chhunga hna hrim hrim hi division hnih ah then tawp a ni a marine division leh hotel division za sawmriat vel hi hotel division a ni a bak zawng chu marine division a ni a. Marine Division lamah chuanin department hrang hrang an awm ve a bridge kan tih te hei lawng khalhtu lampang te engine te khatiang ang security khatiang medical khatiang zawng zawng kha ih Marine department huam an ni ta entir nan ih enge maintenance lampang zawng zawng te pawh a ni chuanin chumi piah lamah chuan hotel division hotel division lamah hian chuanin ih department lian lian tak tak entir nan F and B department a awm ta mizo pawh ina kan thawh ber a ni a F and B department hi hi lawngah chuanin 150 tawp lawng a thawk. Lawng pakhat chhungah hian a staff zat ve tawp hi F&B staff ang vel kan an kan ni ta a, chuanin a bak chu hei housekeeping te an lian leh ta, chuan chumi bakah chuan department dang tam tak hei HR te ah shore excursion kan tih te cruise staff ah cruise division ang chi te tin casino te photo tih te a a tam mai department tam tak a la awm a tin ih spa and wellness te ka tih ang khan. Tin shop ang chi te a la a tam em em a ni department chung zingah chuanin Mizo ina kan thawh ber ah leh kan thawh tam ber chu ih F and B ah leh housekeeping ah leh ih eng nge spa lampang hi an awm ve nual bawk a ih a tam ber pawn ni hial zawk maithei a ni chutiang chu a ni a tin ih photo lamah pawh hian Mizo kal an awm ve nual tawh a tin casino ah pawh an awm zeuh zeuh. bawk a chutiang chu kan nih kan ni a ih chuanin eng nge join awlsam ber ang han tih chuanin eng nge hetia han ngaih mai pawh khan F and B division chu a lian ber ta chutah chuanin department lian ah na nana chuan opportunity a sang ang tih kha ih a hriat theih ta ih F and B division hi ih F and B department hi division li ah department pali ah then leh a ni a. Chungah chu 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 eng nge eng nge ei siam kan tih ang chi maw cook ho te ka tih ang culinary leh galley kan tih a galley utility ih dishwasher ho chi thleng sil ang chi te ka tih ang leh pot wash ang chi ka tih ang ang kitchen equipments leh restaurant equipments tifai tu te ho kha an ni leh ta chuan chumi bakah chuanin beverage kan tih a khata bar leh. Khatiang drinks lampang leh restaurant khatiang chi kha kan ni ta a ni. Kha kha ih department khat kha hlawm lian deuh deuh chi li ah a inthen a ni. Chuanin. Chumi bakah chuanin housekeeping kan tih tawh a, housekeeping hi ih Mizo thawh tam pawl tak a ni bawk a, housekeeping department pawh hi ih department lian tak a ni a, hetah pawh hianin ih ih division hrang hrang a awm ve leh a chung hei laundry kan tih ang chi te ih pool attendant kan tih ang chi te khatiang khanin chuanin housekeeping tak tak state room attendant khamin state room attendant thleng tur pawh khanin step hrang hrang a awm a ni chutiang chu a ni a umm public area atangin an start a khatiang khanin ah step kal chho tur kha a tam em em a ni chuanin chutiang a nih vang chuanin mizo tena tana luh awlsam luh awlsam nia ka hriat chu chu housekeeping leh F&B leh spa lampang hi a ni a spa hi an tam em em bawk a tin sum a tha em em bawk a ih mizo tha lai tam tak an awm a a thawk in sum pawh a tha an ni phei chu ih hei ih cruise line tam tak hi O_S_W one spa world in an la ta a an outsource outsource a ni a heng hian in kar tin zir tawp zir tawp apiangin hlawh an la a ni ih eng nge sum siam thatna phei chuanin ih ih kar tin nuaih chuang an hlawh a ni heng ho hi ih a thenah chuanin dollar zariat atang ten dollar zariat atanga dollar sangkhat zahnih sangkhat zathum sangkhat zali tih chho vel te an siam thei a ni heng ho hian ih chet that leh chet that loh a ni a khatiang kha commission te an nei a khatiang kha a ni a ih heng spa ah pawh hianin ih luah awlsam a tin ih an ni ho hi experience te an neih an nei a an englo chuanin ih India ramah hianin ih Indus leh Airborne hianin an recruit thin a chuan Hyderabad ah te training ih Hyderabad ah te a then chu London ah te pawh ni thin in ka hria khatah training an an pe thin a chuan chumi an training zawh chuanin eng emaw training neuh neuh ih cruise line a thawk tura training neuh neuh chiang kha chu an pal tlang ve vek a ngai tho a a tiang kha a kal dan a nia tin F&B department hi chu Mizoram ah hianin hei ah kan tam khawp mai a phai rama hnathawk ih hnathawk a chhuk hi an tam ta khawp mai a Mizoram ah hianin tunlaiah eng nge India ramah ih N_S_D_C kan tih ang chi te National Skills Development Corporation kha tih ang hnuaiah khanin training tur hi a tam em em mai a ih a thlawna training theihna te a tam em em a tin ih pawisa senga Private institution a training na te pawh short term course ang chi kha a tam em em mai hotel operations training na khatiang kho khanin an an ti tha khawp mai a ih vai ramah tin training tawi te te rei lo te te an pe a vai ramah tikhan hotel tha tak tak ah te an dah a khata experience an neih kha khatmi experience an experience hmang khan an experience te an rawn nei a tikhanin khatiang hmang khanin cruise line ah an rawn lut ta thin a ni khatiang kha ih. Ih tunlaiah chuanin thil awlsam kawng awlsam ber a ni a tih chuanin hei entir nanin Mizoramah thla hnih thum te an lo zir ta thla khat te an lo zir ta chutah five star ah te an dah ta chuanin hotel ah experience kum khat chuang te an neih chuanin tikhanin cruise line khan apply miah miah thei a ni khatiang khanin ih chuvang chuanin F&B leh F&B leh housekeeping kha tiang kha a ni ta thil kal dan thil awlsam deuh chu a ni ta tin Mizo Mizoram atanga zawhna ka dawn ve leh zeuh thin chu hei front office lampang hi eng nge engtin nge luh dan te awm em an tia Mizo te hi front office te hi ih India ramah chuanin five star hotel velah te hotel ah te chuanin a a job hi tlemin a luxury deuh a tin hei an changkang deuh hlek bawk a khatiang a nih vang khan Mizo te hian an chak thin a amaherawhchu Ih cruise line a lut tur chuanin a buai thlak a ni front office atang chuanin cruise line ah khan front office a awm ve tawh si lo a thil reservation zawng zawng engkim billing zawng zawng kha pawn lama tih ve pawn lam atangin eng nge travel agent ho in an ti thin a ih chutiang chuan an tih fel sa vek thin avang khanin ih front office chu a buai thlak a ni ih cruise line ah chuan chuvang chuanin ih. Cruise line a luh tum tan chuan front office a luh kha eh a fuh chiah lo front office experience kha front office a englo kha a fuh chiah lo a ni a bak a zawng kha nakinah guest services te a awm ve tho ta lawngah pawh amaherawh chu guest services a lut tur chuanin eh eng department dangah a rawn join phawt a on board a khatia eng nge ih department danga in. Department danga luh leh kha a awlsam zawkin kan ring a chutiang chu a ni a chuvang chuanin keina ka recommend deuhah chuanin keina ka recommend deuhah chuan F&B leh housekeeping a nih ber chu tun din hna hi a tam eh department lian na nana chu ih hna hi a tam a ih chuvang chuanin a luh pawh a awlsam ber tura ngaih a ni chuanin tin Mizoram atang pawn ih training na kan neih. kan neih ah chuanin ih F&B leh housekeeping a lar ber a ni bawk in kan hria a chuanin kitchen lam te chu hei depart lian ve deuh mahni sengin tha ve deuh mahni sengin ih ei in siam lampang hi chu ih eng nge lawngah hian hlawh hi a chhe em em mai a kitchen lampang hi chuvang chuan ka recommend teh chiam lo a an hah si an thawk an thawk hah si tin an thawhna hmun a lum bawk si ka tih ang khanin kan thawk hah vek a thawh hah chu amaherawh chu an hah zual a tin an thawk rei a hetiang khan an thawhna hmun te eng nge ih tlemin a lo lum deuh bawk nen ih a that tho rualin experience kan neihna te kan tuina te anih chuanin a tha vek a amaherawh chu ih a sum lampang kha ih sum lamah chuanin eng nge hlawh hi an phu tawk an hmu lo hi ka tia lawngah hian chuvang chuanin. Ka recommend duh vak lem lo thin a, chu chu ih kitchen lampang ah chuanin a ni a, chuanin chu keima eng aw keima mimal ngaihdanah chuanin F&B leh housekeeping a zia ber ka ti a ni chu luah awlsam tin tunlaiah lawng lian tak tak tunlaia lawng chhuak thar hei keimahni company ngei pawn tunah ih. Icon class an launch ta a, Icon class chu khawvela lawng lian ber an ni ta, ih class lian ber Oasis class kha khawvela lawng lian ber vek an ni ta, an vaiin Oasis class ah hian lawng paruk an nei ta, chu chu khawvela lawng lian ber paruk an ni ta, tunah Icon class a lo chhuak a, Icon class chu aina rawn len leh vangin khawvela lawng lian ber nih nan rawn hau leh ta, tunah Icon of the Seas a chhuak a, Star of the Seas tunah a service leh tan chiah a, chuanin nakumah August ah Legend of the Seas a chhuak leh dawn a, chumi hnu. ah chuanin lawng pahnih icon class tho chu order sa vek tawh awm bawk a ni. Chutiang chu kum tin lawng lian a chhuak dawn a, tin Royal Caribbean mai ni lo company dang pawn lawng lian hlir lawng lian hlir an siam tawh a, ih chuvang chuanin ih opportunity chu a la tam dawn chauh a ni. Chuvang chuanin tuna ih rawn join thar hotel industry rawn zuang lut thar te tan pawh khanin eng nge englo opportunity hi chu a la tha dawn chauh tih kha ring ila. Ih hna hi chu tuna lawng lianah te chuanin ih thawktu hi mi sanghnih zathum chuang deuh hlir thawh theihna a ni tawh a, ih a thawktu ringawt pawh kan awm tlangpui tawh ta lawng lianah chuan chutiang a nih vang chuanin ih ih cruise industry a thang nasa em em a, opportunity tam tak a awm a ni tih kha hria ila tuna tunlaiah pawh India ramah pawh advertisement a chhuak reng a ih kan apply loh zawk thin hian ka hria a. Chuvang chuanin eng nge tum tak tak tan chuanin an kal zung zung a ni a, tum tak tak hi chu ih an tling zung zung mai a ni. Mahse angin ih tum ve tho ngaihven lutuk si lo a hei a tum tum ve tih ringawt kha chuanin a taka a taka va englo chet chhuah si loh chu chuanin ih hmuh ngaihna kha a awm lo a, chuvang chuanin eng nge tih ngun ve te apply ngun ve te a ngai a, vawikhat apply a nghah ngawt ngawt kha a ni lo a, mahni te va kal a va tia C_V nen tianga va ti va ti ve ngai tin han tlak ve zeuh zeuh te pawh maw interview ah zawng zawng a tlin theih loh ta tianga han tlak ve zeuh zeuh te pawh khan beidawng lo a han tih ve char char ngai ang ti try try again ang chi te pawh kha ngaih ve na chin te pawh kha awm awm tawh ta tunlaiah chuan khawvel pumpui kan in compete tawh ta tunhma India ram atanga tunhma chuan India ram Philippines Philippines leh Indonesian a atanga an lak khuk khuk ang kha a ni tawh lo. Tunah chuan European te, Latin America te khatiang zawng zawng kha kan compete pui tawh a, khawi ram atang pawhin lawnga thawk tur hi an eh an rawn kal tawh a, chuvang chuanin khawvel pumpui mihring hi mihring tha lai te kan compete pui tawh a ni tih kha hria ila kan cruise line a kan eng lo dawn a nih pawn chuvang chuanin ih keimahni pawh khan kan zir ve a ngai a, kan in kan in tah hriam ve hle a ngai a ni tih kha. Han hre tel bawk ila chuanin chu ka recommend berah chuanin eng nge department luh awlsam ber zawhna khan rawn chhanna deuh ber chu F&B leh housekeeping chuan spa lampang experience nei tan pawn spa a ni chumi pathum chu luh hi a awlsam ah ber a nih chu tih kha tawk teh se hei dar tun atanga darkar minute nga velah hian ka duty dawn a chu hma chuan rawn ti zuai a tunah hianin hei Cadiz ah hianin thla khat chuang kan awm a kan awm tawh a gas nei miah loin kan lawng an renovate avangin chuanin hei kan awm char char a chuanin tun ni 19 ah a zo anga. August, September, October ni 19 zawk a ni chu October ni 19 kan zawng a US kan chhuk ang a chuanin. Gas kan nei ve tan dawn chauh a ni. Chu chu a ni a. Hun hi ka ngah khawp a amaherawh chu ka taimak na in a tlin lo a, zawhna tam tak min zawh te pawh hun chhan duh. Hei video siam tur chu tam tak awm mah sengin ah tunlaiah thawk thar rawn thawk thar hlim te active leh active tak tak te tam tak an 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 awm a hei youtube channel an siam a kei pawn ka lo hmu zeuh zeuh a a tha khawp mai a ka tiang taka thlir tam ula ih englo en tam ula information tha tak tak a awm a ni tih kha ih kan sawi tel duh bawk a nih chu.